February ni somni pariat kumsang ni som pakhat chonhulama khan college sirlai mi pahnih te chu inti thoben pa in jangjun tlang an lona heta hian kong omsa atanga kallavin kong chu anin sial chop zela amai ro chu tlang chen me vel an thlen hnu chuan thilrim chetak an hret a thut mai hetia thilrim chetak mai an hriat hnu lok hian nimkara bolhlo paina ip engemaw zat om chu hmu in college sirlai pahnih te chuan chutia tlanga bolhlo engemaw zat mai rim chem em boxi om ringu chu mak an ti hle maya chu mai ba ka chuti zat lai bolhlo chhar tur chu tlanga chuan om don lo ani ti chu an tha chiang hle boka ti chuan tlang chhip thlen dona bolhlo pai ringu chu thilpa ngai taka chuan ngai theilawin eng chiangi ani ti fin fia tur chuan bolhlo ip omna lama chuan an bakal ta a chuta an ba thlena a chung an han en chuan an thil hmu chu bolhlo zawng alo ni lo mihring tak sabung ani ti chu hria in chu vele an thil hmu te chu police te hnena chuan an hriat tir ta ngal vata ti chuan police te pawh chuan an thu don bo zui turin report luna lam chu reilo te a an ron thleng ta ngal ani police te hetia an ron thlen no hian bolhlo paina ipsom pakhat lai chunga mihring tak sabung chan som vek chu an ni pawh chuan an ron hmu a ti chuan an rong hmu chu endik na nei turin forensic team te kota da zuin an ni lamina an zir chian a alan dan chuan chu ruang chan som vek chu mi pa nge kumsom li atanga kumsom nga inkar thau ve lampang ani ti chu an hre theita a heiba ka hian chu an ruang chhar chu an hmu atanga ni atanga ni thum kalta thi ni nge in alang boka chutiang khopa mihring taksa chandar theitur chuan doctor emo sasat mi ani lo vek po in police ani theina dan chu a oma achan chu taksa a chandan atang chuan mi pa ngai thil ti ni thein alang lo ta bok ani amai ro chu ruang an hmona bulvela chuan tual that tu ina mi thana na amman ro man hmu tur chu a om lo mai ba ka eng sol hnu ma hmu tur om lova tin ruang an da na bolhlo paina ip hi shui manga nget taka ton ni in ruang an hmu ma ni hni kalta khan ro asur na sa hle a chu chuan tual that tu hnu ma entirnan ke hniak te ko je thla ti le sol hnu then khate chu ro hian atleu vai man to ni in alang ta a ti chuan he taksa chan som ve khi tu nge ni ta angle police chuan be se na sang tak mai nei in mi bo report a om le om no chu an endik ta ngala amai ro chu mi bo report chu om nge ma se he mi bo report lo lut om chon hi mi panau pang bo ni in report alo lu atanga dar kar po aral ma in no pang bo chu dam taka mu alo ni nge a he ba ka hian a hnu loka me chabo report om vel in chu ero achung ten adu wang renga bo ani arin thu hi an soya chutiang chuan an rong chhar tak ang rual om bo report ero chu police station a chuan alut lem no thung ani chu chuan police te be se na sang tak nei to chu ati chen he hle maya ma se an nu choina chu hau tak hle don po ni se a top thlen pui ngei tum chuan nu choina chu an tran le ta char chara police te ril ruwa chuan nanjinga mi bo report om lo wang khan tu emo hmun dang de mi in ruang pai turin nanjinga changjun tlang chu aron panim ni ti chu an so na lian tak mai alo ni le ta a heta changjun tlang hi tlang lar lo tak ni in khwal sin po a hip lo hle a helai bulvela cheng te ti lo hi chuan he tlang hi an tlo vak ngai lewa ma se nanjinga cheng te hian he tlang hi an hlut le thung akha tokin tlo tu chu anei bereng thowa chumi ni wang chuan police chuan tual that tu le ruangan chhar hi nanjinga mi nge ani an ring ta a amai ro chu mi nge chu ani e ti theina turin fin fiana engma an nei ri lo thung ani heiba ka hian an rong chhar mai chu a chhian na sat ema wangin tungi ani ti chu forensic team te tan po chuan hria ta har hle maya heiwang hian police chuan Jangjun Provincial Public Security Bureau te chu an puina wangenin an ruang chhar tak ro atang chuan tungi ani ti hria tumin thei to ban chhuale a chuta chuan thiam thil pakhat haute alang ma se he case an chhe chwa thena na thil poimo tak ni se chu an hu chhuak ta hlau mai chuta an thil mu chwa thar chu an ruang chhar ke korte a khan
arukin ipte a omti chu mu chuakin chu ipte chu cheng taka en lo phei chuan mu thiam po a har sa hle a chuta ipte a chuan lekha them an hmu a mase chu lekha chuan thisin a kai vek awangin lekha a thil in siak ero chu alang thei to lo thung amai ro chu thiam na sang jok mangin lekha a thil in siak chu enge ani ti hria tumin an bele ta ngala ti chuan chu lekha them chu rel ticket ani ti chu hre thein February ni somni panga a lonzo atanga nangjing kal to rel ticket chu alo ni a chuta tang chuan rel ticket lakna huna chuan vakal in ticket number la tu chu tungi ani ti an hre theile ta a chuta alan dan chuan tian mingiang kumsom limi lonzo a cheng ticket ngei chu ani a heti la hian rong chhar tak chu tungi ani ti hre tora thei top chho tu te chuan a hmel om ang tur chu hre thei ta ngalin rel ticket nei tu tian ming yang le an rong chhar tak mel an lo duan chu ain ang hle maya ti chuan police chuan tunge tian ming yang a chu ti hria tumin lonzo lam chu an pan le ta ngala amai ro chu ming yang a chena in police ten an ba thlen chuan police zo na chu ming yang a no boi chuan mak alo ti hle maya a pasal ming yang a chu a thi lo thole na thoka a chwa tu chu police a hena chuan anu pei hian lo shilin police chuan ming yang a no pei soi ang chuan ming yang a thona company lam chu an ba pan le a chuta chuan dam taka ming yang a na thok lai chu an ba hmole tlat mai ani chuan engwangin nge ming yang a rel ticket kha an rong chhar ta ke kor ipte a khan a om ta kang le police chuan ming yang a chu thu zo fia na nei ngalin police zona awang chuan ming yang a chu a bang bo hle maya tin nangjinga khan a una pa na puile a fa te tlo tura a kal ngei thu te soin a una pa chuan kumnga kalta kar che solna awanga thi sanin a una pa na puile a fano te tlo tor hian a local photo china hetia a una pa thi atanga a una pa na puin ama chawa a fa te ain kolawang khan a una pa thi to ma se an chung kwa chuan a una pa fanu chunga chuan mo phorna tam tak an la nei thu te asoya heiba ka hian ming yang a chuan police te rong chhar ta ke korti ipte a arel ticket alo om de dan chu a hre thiam lovin ticket a pai to hnu chu tu emo in charin tol thana chuan tal o tir an tu mani arin thote a soita bok ani ye chuan police chuan ming yang a thosoi chu adik nge em ti fin fia torin a thlenna hotela CCTV chu an en fia le ta a heta hian February ni somni panga chohnulama ming yang chu hotela letin ain bol zo hnuwa bara kala chumi zo zingdar ni vel thleng in khel en le in chumi no chuan a roma motorin akira ni ti le a om dan song song chu cheng takin CCTV chuan alo la veka heiba ka hian atuk jing ma taka basin airport lam apan hnuwa thlo theina in lonzo lam apan ti chu CCTV a hian alang vek bok ani ti chuan chutia CCTV atanga alan dan en chuan tual thana khan ming yang a chuan a soi angein in nam hnoina a nei lo ni ti chu chiang takin alang le ta a ma se tual that tu hian ming yang a rel ticket chu an rong chhar ta ke korti ipte a khan engwanga da nge ani ang ani lo po in an rong chhar tak ngei chuan adam lain ming yang a ticket hi a ke korti ipte a chuan ada sok em nyang ti chu zona lian tak chana om si lo ani a hei wang hian police chuan hu chuina na tangkai theitur anga piang chu mai om lovin an la khom le ta char chara heti lai mekin forensic team te po in tual that tu ina a tual thana na amhan ro man chu sei puile lungzum tak mai ani ti chu an hre thei ta hlo mai hengba ka hian police te po chuan bol hlo paina ip an zorna hmun metro bazara CCTV footage te chu en chale vekin chuta tang chuan tual that tu ina amhan ro man tur aleilai an hu nge en ringa amai ro chu CCTV chu uluk takin en ma se ma so na lian tham tak hmu tur chu an la nei the chong lo heti la hian ming yang a po chuan police te bula tol that tu ani lo tho chu lo la soi rengin a thil soi lai te chuan a hlo thon mel em boka chu chuan police te ngai chu a ti thalo jok taklat mai le chu tol thana le tian chung kwa chuan inzom na engmo tak mai an nei rin na chu an nei lian jok ta hle a ye chuan CCTV a chuan tian chung ko zinga mi zon na chu thokle in thilpa ngai zan lo mai chu police chuan an mu chuak na hlo mai le
February ni somni palia dora thili ve te zinga khan tian ming yang u nau pa thita nu puya pa zu jing zonga kumsom sari mi chuan shei pui lungzum le bol hlo paina ip engemaw za chu dora chuan ale ni ti hriat ani a chutiang thil an hmu taka chuan puzo le ming yang chu tual thana chuan in hnam hnoina an nei ngei police chuan an ring ta hle a heti lai hian forensic team te po chuan an hna chu lo le thok char charin an rong chhar tak mel tur om ang chu an la chui renga ma se tian ming yang chu a ang tul tul mai si chu chuan police lu chu ati hai ta hle maya hei wang hian puzo le ming yang ate hian changrwalin tian chung ko zinga mi chu an thata em niang ti chu an zo na lian takani a chutiang alo ni le tak zel sia chuan tian chung kwa chu chiang le zo zokin amal te te a chuina chu police chuan an thok le ta ani tian ming yang ate hi unaw panga ni in an unaw a hian mi pa pathum le meichhia pahnian oma an unaw zinga upaber hi tian ming chinga ni in adot tu hi tian ming goanga ani a ti chuan tian ming yang a hi an unaw mi pa pathum zinga anau pangber ni in an unaw hi anin ang hlom hle maya mi pa ho phe hi chu phir emo an ti hial thin ani kan soitak angin ming yang a hi anopui fanau tinen lonzo a hian an cheng me ka ma se an upaber ming chenga hi kumnga lai kalta khan wandoi thlak takin kar che son awangin alo boral to a ti chuan ming goang a hi a u thi hnuwa sinjena sumdo na thardin tura kalin heta tang hian voi khatma lonzo a hian ale le to lo alo ni a hetia an unaw din hmun police tena an hriat taka chuan an rong chhar ta kha mingwanga ani rinna an nei le ta a ma se fin fiana engma rin tlak ala omlo awangin mi puisia ta police te hian an rin dan hi an soi chhuak ri lo thung ti chuan police ten rail station CCTV footage le mingchenga no pui juling ping chena apartment bula CCTV footage chu an endik le a heta hian ming yangan liping le a unaw pa fano atlo ni khan arwalin liping ina chuan mi pathau ve lampang chu alut ve a ma se in chunga tanga alu atanga re lo te a ming yanga chu ama chawa lo chuak le in ming yanga a chwa hnu atanga re lo te a mi pa pali te chu lingping ina hian lutin sathei blian tak mai chu he mi pa pali te hian liping ina tang chuan an zon chuaka chumi hnuwa pona an motor da a liping ina tanga an sathei zon chwa chu an da hnu chuan chulai hmun chu motor hmang chuan an chwa san ta ani ti chuan police chuan an rong chhar tak chu tian ming goanga ani theilo na dan tur reng an mutalawa liping le ming yanga in thoral chuan ming goanga chu an thatamai ani ringin puzoa liping pa po kha an tual thana na an man ramamo te leiturin an tir nia chuan an ngai ta hmia boka ti chuan police chuan mingwanga fapa DNA le an rong chhar tak DNA chu mingwanga ani le ni lo hriat nan an test nga la ma se maktak le an rin lo tak main mingwanga fapa DNA le an rong chhar tak mingwang anga an lo ngai to DNA chu alo in min le ta ho lo mai amai ro chu police chuan an rong chhar tak chu mingwanga ani lo chuan tian chung ko jinga mi ngei ani rinna chu an la nei len em awangin amalte te in tian chung ko thisen chu test storin an la ta thewa chuta thisen sang sang an la ka tang chuan an rong chhar tak le tian chung ko jinga mi pakhat DNA chu aloin ang ta che che a ma se chuta DNA an test na tang chuan an rong chhar chu kumnga lai niam ta de ya kar che sona wanga thi an lo ngai to tian ming chinga ngei chu alo ni a ni chuan police ten chu tiang thu an shat no chuan mak an ti tak zet ani ber mi thi to kha alo kir le ta em ni le ti chu an zon lian tak ani le ta ani amai ro chu ming chinga chu a thi to ngei ni ti chanan document verify tak mai hmu tur aw mai pi alama Japanese insurance company te hne na tanga compensation an don ngei to na chu hmu tur alo om reng bok sia mi pakhat chu voi ni a thi ti na em ni ta ang police chuan thil thlen dan chu an that hiam lo hle maya case chu amak tul tul ani ber chutia mingchenga a thi non le na ang mai maya thukal dan chuan an rel ru po chu ati boin ngai dan thar nei le mai dan po an hretelawa amai ro chu chutiangan omlai chuan
Tianming yang a chuan police hne na an nu chheina na thil tangkai tak tur chu aron sei ta hlawa chuta a seidan chuan police ruang chhar kha a u ming chinga ngei ani thu soin kumnga liam ta a kar che suan awanga boral ta kha mingwanga senjena sumlo na bolchan tora kalta anga anbula a soizok ani thu chu aron seita ani Tianming chinga hi kumsang kha chakwa sumrok pahnia chungko hungve taka tanga piang ni in khosa khar sabe tak tak te chena mun lonzowa seiliana an chungko hi loneya ezong ni in an khosak po har sabe hle china ma se ming chinga chuan loneya ezon na ringo chu a chungko nom sataka ada theina turani lawani ti chu ria in sumdo na lam hoya milho tling tak ni chu atum ro ta hlemaya te chuan kumsang kha chakwa somria chho khan Japana an tumte ti hlo tling turin mathlir thui tak nei chung chuan akalta a chuta chuan a thorim na ti chu mal som sakni in bolchan na turata na sumdon lian lo tak mai chu wanei thlak takin a hong ve theita a heta hian ming chenga chuan Japanese le Chinese thla pol chu nupuya nein anupui nen hian fa pahni an neya te chuan Japanese khwale tuini na po nei ngalin a ming chu tanaka ming cheng ti in a thlak ta boka ma se wandoi thlak takin anupui nen hian fa an nei duna tanga reilote a in thenin a fa te chu anupui kota hian an om zui ngala hetia ming chenga le anupui anin then no hian ming chenga sumdo na chu atlawng chho em ema sumdo na lian zok te dinin poisa po ama angin har satna ato ngai to mi ulo ti chuan kumsang kha chakwa sumkwa pakwa April thla a Japana munlar takmai Mount Fuji chu ming chenga chuan batlo in heta hian mi chepakhat atong ta a ming chu Zuling ping ni in Chinese ani a Japana hian ekhazira lo omekin liping hi ming cheng ayin kumriatin ano ponsok nge ani amai ro chu liping hi ming cheng anglo takin chungko khosa thei tak me tanga chur chuak ani thonga apa hi damdo ina thokni in anu po asiam tular takmai ani a ti chuan liping hian Mount Fuji atlo na chan hi abial pa ne na anin thena wanga aril ronalu tuk chu inti thoven alo tuma ma se hetia ming chenga ne na anin moni ma saber hian anvoi khat in mona mani se anin po ngal em ema amai ro chu anin ngal zo rengot ngal lo thong nima sela hetia anin mo no hian ming chenga ngai to ana chu liping chuan alwa ni hle maya maktak mayen Mount Fuji a anin mo atanga thlakhat lai liam nowa ming chenga le liping te chu wanei thlau takin anin mole a heta hian ming chenga chuan liping chu adu thu te shilin liping po hian ming chenga chu alo nar phalbik lawa anin ngai zong chhun somta ani ti chuan kumsang ni pakhat January thla a ming chenga le liping te hi ani neita a liping hian Japanese khwale tuini na nei ve ngalin a ming po tanaka liping ti in a thlak zui ve ta boka hetia ani ne atanga kumkhat ani no hian ming chenga le liping chuan fano dom tak mai an nei tak nge ani ma se anin kar chu ama angin a thareng theibik lo ming chenga sum do na chu Japan economy chat na sat em na chuan atwar ve na sa hle maya chu chuan sumlama har sana tam tak siam sakin anno pa in kar po chu a boy pha ta fo maya te chuan anno pa chuan in how ta fawin sumlama har satna anne chung chu ti en liping chuan a fano chu shwain China lama mi chenga tel lo chuan akir le tari zoka nanjinga chuan liping hian beauty salon te hongin hetia China a akir le no hian abial pahlui tangkai nen chuan anin hnim dai le a ma se liping chuan a chung kwa mangai na awangin tangkai chu ama ang chuan angai sak to lo thung heti la hian ming chenga chu asum do na boipuin Japana hian ama in alo omeka ma se asum do na chuan ama angin ngai a o theilo sumlama chuan har satul tulin kumsang ni parok alo in her chwa meu chuan asum do na chu ming chenga chuan ati to pha ta hiala ma se ming chenga hian ian million zani ve lai chu insurance a hian nein hi US paisa chuan million 1.8 ve lai ani nge ti chuan asum do na ina tlak ran lam apan zel ta ka wangin ming chenga chu China lama chuan a kir ve le ta a apia na khwa lon zo lam chu panin ta chuan poisa puk tur zona tuma chuta chuan a unaw pa mingguang anen khan in mo in a unaw pa hne na chuan
ahar sana to zongzong le sumlama a boina nei zongzong te chu a soida veka chuta mingwanga po chuan a una pa ina chuti taka boina atok chu a khonga in poisa po angai to sakngai tur tho chu alo tiama ma se heti lai takhian mingchenga chu anupui li pinga chuan ron phone in a fano chu adam lo tho chu a ron soya chu tho mingchengan a sha chuan a fano dam lo chu angai to in anbula kalpa chu adu hle maya chu mai ba ka mingwanga po chuan a fano dam lo chu arang theiang bera tloba tura shilin poisa po chu adu ang zat a hmukim vele a thon mai tur tho chu alo shel ta boka ti chuan mingchenga chuan anopui le a fano omna lam nanjing lam pan tur chuan akarin airport lam chu apan tanal nala heta hian a una pa mingwanga chuan zui ve in mingchenga kar chu airport atanga khalho sakatuma hemi nu hian airport a chuan in thla filin mingwanga chuan kar chu a khalho ta ani amai ro chu mingchenga khan a wallet le a mobile phone chu kara hian a theihngel pal hlok maya chu ba ka kongpuya mingwangan kar khalai khan kar chu na satak maya alin mingwanga tan po a chhuahman lo tur khop chuan kar chu akang ta che maya ti chuan police ten khatia kar che solna hmun an thlen khan kar kang chelmi ani hnuwa mobile phone le wallet kang them an hmu atang khan mingwanga chu mingchenga emoti in kar che solna thi chu chhuichian na po nei lo chuan mingchenga ani thu chu an soya chumi hnu chuan mingcheng no pui liping e po a pasal che solna chu shilni in liping chu mingcheng chanchen chuan a thong hle maya amai ro chu lungai tak maya alo omlai chuan an kongkha atangin kar che solna poralta anga an soi a pasal mingchenga chu alo lu ta thut mai liping chuan mak ati hle maya chuta chuan a pasal chu kar che solna awanga thi anga athudon chungchang te chu a pasal hena chuan alo soita a ma se thil shia sol om chu an chung ta hena soi an tumlai tak chuan sumlama an har sana to kha she chuak thutin japana an insurance an lak theina atana remchang lak chu an tumle ta zoka chumi awang chuan mingchenga chu thi anga langchhun som turin hotel le hmun sang sanga chuan document le mangin abiro ta charchara hetiang tho police tena an hriat no hian mingchenga le liping omdan chuan a thong tak zet ani ber japana tanga mingchenga chaina a thlen hnu loka thil thleng hi ruah mana ang an ti hle maya a mobile phone le wallet te kha engwanga kara theingil theinge ani dan de chu an han ngai to chuan mak an ti in a kar che swana po kha nu chui zui ngai na om mi alawa a kan ring dan te awang khan ruah mana ang an ti hle boka kin khang hon laya police te khan kar chunga a thil mo then khat awang khan kar chunga ronglo om kha mingcheng anga khan an ngai ringota adna test na engma po an nei lo kha thil thleng to mani se poi an ti tak zet ani ti chuan Japanese insurance company atangin compensate poi thum an don tur zinga avoi khatnan mingchenga le liping te chuan an dong tange nge a heti la hian mingchenga chu sangi hanan province a biru in lingping po in ador chu a enkol chhun zom zel boka chutiang chuan liping hian asum dona chuan hlokna nasatak mai tel chawin mingchenga nen hian omdon ri lo ma se akha tokin an chanchen chu anin shil reng ba ka anin bereng thonga amai ro chu hetia mingchenga a biruk la hian tangkaya lipingi bial pahlui khan lipingi le afano chu azar boy ne le maya lipingi po chutia zar boy ring tu ani ta ka chuan tangkai laka hian anem be ta tela ti chuan mingchenga thi anga a thana tanga kumthum hnuwa phe chuan midang mu thei turin lipingi le tangkai te hi wal out takin anin zui le ta hiala chuti line mingchenga ero midang mu hlau reng renga labi ru in engi mo thu ta tin ake korte a chuan ipte de seamin chuta chuan poisa te po ada thin ani ti chuan police te mo hlau reng renga a khosak lain lipingi ero nom sa takin a khosa thonga chu atan chuan noodles so ein roma ein kalnan tla zela mingwanga a thi atanga kum khatni che chia mingchenga chu temple akalin heta hian a classmate hlui a hmoa chuta a classmate hlui chuan thi anga a thana chu alo shebelo ani ma na a classmate hlui chuan mingchenga chu ba bia in mingchenga ero hriat chwa ani lo nan atlan chhezui ngal ta de ya
heta hian abungra nei ang te chu siamin Hanan province chu a chhuasan le ta ani hetia abiruk chung hian mingchenga hian anupui hi abi masangai mi alawa anupuin abiak masaklo chuan manchwa ani lo nan abi masangai mi ulawa hei hi liping ne na anro manna ani nge amai ro chu ahma anglo takin liping chuan mingchenga chu abi khat ta hle maya mingchenga po chuan anupuin alat tul ani ti chu hrethiam thoma se atan tingai na dang a om chuan sila awangin ngai thalem lo tak chuan om ve da zela ti chuan kumsang ni pakwa Chinese New Year alo thlenga mingchenga chuan anupui liping ne na tang chuan phone call po chu adong tami alawa hetiang Chinese mi te ta na ni poimo niya po anupui ne na tanga phone call po adon lo awang chuan mingchenga chu angai thalo zol hle a ti chuan anupuin abiak masak jok po chu ngak theilawin wantlang phone man hmuna tang chuan anupui chu abita topa mase abe selo ang takin anupui ne na tang chuan tongkam tha po dong lawin liping chuan mingchenga ne na chuan aboi thu soin phone chu ati top zui ta de ya heta liping che dana wang hian mingchenga chu a thin rim tak zet ani ber midang mu hlawa chutiang reng renga biru to lawa anupui le afanu te bula chen be chu atum be le ta ani ti chuan kumsang ni pakwa chun thla mingchenga chuan afanu le anupui chen hmun lam chu apanta a mase liping le afanu chu ina hian anlo om tare re lawa hei wang hian mi chenga chu midang mu lau tura labiru zelin anupui le afanu te lo ho hun chu liping te in lo abula chuan alo ngak tarenga heti lai hian liping belpa tangkai hi sumdon na thila azin bolai ni in chulai a chuan tu ma an om lo ti na ni so ti chuan chulai muna rei tok taka om nu chuan liping le afanu chu an lo ho tange nge a heta hian mi chenga hian anupui le afanu om na lam chu panngalin chutia mingchenga fanu in apa thi to anga angai a mole thuta wang chuan a hlau hle maya liping po chu mingchenga a mu thuta wang chuan makti na in akhat ani ber a shel hai em ema in chunga chuan in zui lutin mingchengan hun rei tak nuwa anupui du tak le afanu amole chu alim em maya mase mingchenga hlimna chu liping chuan atom pui hau lo mai mingchenga chuan an chung kwa chu lim taka chen hawa anbula om adu to thu asoi chuan liping chu maktak main athin rim ta hle maya amai ro chu mingchenga laka chuan athin rim na ang zong zong chu alan tir lem lo thung nima sela zana mingchengan afanu le lipingi anupui te bula mo ve tura an rum avalu chuan liping chuan an bula mutve arem ti lo thu chu alo shila chuta mi chenga chuan chutiang khopa anupui lo dang lamta chu a hrethiam loin mak ati hle maya amai ro chu anupui le afanu chu a hmangai ema wangin an hne na a chen theina tur ani don pho chuan ti in mingchenga chuan anupui om dan dang lamte chu ngoi bo pui mai thazo ka shia in afanu le anupui te bula po chuan mulawin thut khopna pindan lama chuan amuta jok ani hei mai hi alani lo hetianga mingchenga achung te bula a chen vela hian anupui ni na angin liping hi abi seve fo thina mase liping chuan mingchenga chu engtiklai mai po a lautna rin engkima chuan a hu phur zia chu alan tir thin boka ti chuan hun engma chena liam le hnuwa liping chuan afanu chu anu le pati chen na hmun lama chuan a hroi ta de ya heta hian liping chuan apa puzo hne na mingchenga ne na an thuruk zong zong chu shilfai te vekin Japanese insurance company atanga compensate an don zong zong te le mingchenga chu ala dam reng thu te tuna po an bula ala chen ve mek thu te asoya mase liping chuan mingchenga chu pasalata na adu to lo thu le mangai dang ani to thu chu apa hne na hian a soiboka chung thu a sha hnu chuan apa po chuan afanu din hmun chu uluk taka ngai to in afanu hne na chuan mingchenga chu poisa pe a kalsan tura shel turin liping chu thuron alo pita ani ti chuan hemi hnu hian apa in thuron apek angin liping chuan bengkat ian million thum omna chu mingcheng hne na hian a pita a chumi pa chuan nun tharata na afanu nen chuan ti boy to alo tura shilin afanu chu angai to ve ngai mi alawa a en kol thei thu a soita boka
chu vele chu thu a hria chuan ming changa ril ro chu an tak zet ani ber anu pui lingping chu a hmai a bengin ngei zong dang ani san le san lo te a zot boka ma se chu zo na chu chana a hmulo thung lipingin bengkat a pek chu la in anu pui le a fanu te chena hmun chu ril ro na takin ming chenga hian a chho san tangal ani ti chuan hemi hnu hian ming chenga ril ro na lu tok chu bara kalin zuwa in na sat pha ba ka engma poisak ani to lawa adu am luata a torna zong zong chu na ati tak zet ani ber chutia anu pui du tak liping hnol na chu atwarin a fanu ne na tension ani dan chu atwar thiam lo hle maya chutiang chuan a poisa nei mang chuan adu tokin nuam chu a tol da che maya ma se a poisa nei sa te chuan a dai reng bik lo poisa man tur anei to lo awangin ming chenga chu kodong hiala omin awak vai ta dera heti lai hian ming chenga hian anu pui lipingi hi ala blackmail reng thunga khang hun liam ta a ama ne na in thurwala dot an soi kha atwar bik tur omlavin an pahni in an twar don ngei ngei tur ani ti chu ming chenga ngai dan ani ta mi a amai ro chu ming chengan lipingi a blackmail na chan hi kalsana hlovang ni in hetianga a om chung po hian anu pui le a fanu kha thildang song song a in ada poimo reng thina anu pui le a fanu te ne na hlim taka an om dun the chu adu thu samber alani fan ani ye chuan ming chenga le lipingi chuan in hmun hun thatak mai nei the hlavin ming chenga chuan a hmangai zia le an chung ko a hlim taka om ho chu a thil du ber ani thu chu lingping hne na chuan soile ta a chuta lipingi po chuan ming chenga thu sei te le a om da na wang te chuan aril ru lo hel ruk to na te po chu tinem le in an chung ko a hlim taka om ho chu an fono tan po thil thaber ani ti chu a hreta a chutiang chuan an chung ko a hlim taka an om ho theinan in ngai dam ton le in anin lampanin an ho ho le ta ani ma se hetia kong an kala hian tangkai chuan ming chenga fano chu a school bang chu lo hruain chu chu ming chenga hian hmo in a fano le tangkaya hlim taka anom don le a fano in ama ai po a angai nat mel zo ka bang chuan ming chenga thinlung chu an a hle maya tangkai chuan anu pui liping le a fano chu ming chenga hne na chuan kalsan tura shilin ming chenga chuan tangkaya nor luina chu enga ma chuan angai lawa chuta anu pui le a fano te hne na chuan adam chunga a om reng tur tho tangkai hne na chuan a shilta ani heti lai mekin liping chuan ming chenga ain tangkai chu adu zok tla to awangin ming chenga ne na chen hau chu du le talawin ming chenga chuan kalbo san jok se atel ve to lo na tura non thar tan chu liping chuan adu le ta jok mo maya chutiang chuan ming chenga chu awai tam tak nan nol ani le ta ani ti chuan ming chenga chuan ado soin awanga achung te ngei po ina thi anga an hria tlat na chu hriom ati hle maya chu wang chuan ama chung te hne na chuan thudik engkim soi veka thudik apon chho to ber chuan atan po hlo om to lovin lipingi le a fono te kenga chuan hlim taka om the nge enjing hle maya ti chuan ming chenga chuan thudik zong zong chu soi vek turin apian na khwa lun zo lam chu apan tanal na la hetia an khwa wa thlen hian achung te po chuan an fopa thi to anga an ngai dam tak maya an hmu chu makan ti in an lo lom hle maya chuta ming chenga chuan achung te hne na chuan atiara tanga thil thlen dan zong zong chu soi vekin achung te chuan ming chenga chu an ngai dam ta a ti chuan ming chenga chuan anaw ming yang hne na chuan nanjinga anupui hne na kalpui tura ngenin ming yang a chuan February ni somni panga a ming changa ne nanjinga an kaltur tho chu liping chu phone in awashel ta a heta che hian liping chu amang ang tak zet ani ber apa hne na chuan ming chenga le ming yang ate local tur tho chu shilin liping pa puzo chuan a fano chu alo khongai hle maya chuta ming chenga chuan a fano chu kumkho a ati boy thei to lo na turatan chuan da that mai turin thutluk na alo siam ta ani ti chuan puzo chuan liping bial pa tangkai hne na chuan ming chenga kidnap tu tor zong torin ati ta ngala chuti lai mek chuan ming chenga le ming yang ate po chuan nanjing chu ron thlengin anupui liping ite apartment lam chu an pat ta ngala hei hi CCTV ina alo lak fu ming yang ale mi pathau ve lampang lingping ina an kala ming yang a chau lo chhuana kha ni a khata mi pathau ve lam ming yang a bula kal
CCTV na alo lak fu kha ming chenga nge hi ani ti na ni chu ma se in chungan han lo chuan ming chenga le liping chu na satakin anin how to chema ma se heti lai hian ming yang chuan no pa in kar thuani awangin in rol po tum lo chuan a u le anu puite chu ti di na hun siam sakin a chwa san ta deya chumi hnuwa hotel lama akir santa ani kha ma se tangka yan ming chenga kidnap tura alo roi te khan ming chenga chu liping in atang chuan kidnapin liping i pa puzo chena hun lama chuan an shwai ta a heta hian ming chenga chuan liping i pa hniana hian ngaidam adil sa hle maya ma se engma omzia anei thui to don lawani ti chu ming chenga chuan a hrechiang hle thung ti chuan puzo hniana chuan ba tuma kaldilin heta hian ming chenga chuan a una paril ticket kha aki korti ipti thoro ka khan puzo ale a thui shwai ten an lo thata ani puin police tena tungi ani ti an sha theinan chuan alo da dia maloni ti chuan shei puile lungzum tak mangin puzo ale amiroi ti chuan ming chenga chu rong takin an thazui ta a zandariat vela ming chenga chu thima se arwang an chon somna vela wangin jinglam dar ni ari to tho amai ro chu puzo chuan chumi zan la chuan engkim ti fel veka du awangin ming chenga ruang kha tlanga khan a tho puiti nen chuan an da zui ta a ti chuan puzo hian ming yang a hi ming chenga mobile phone atanga texin hanana akal tur thole zong boy to lo turin ming cheng ang chuan message mangin abita ani police te nu chui zel na atanga alandana atira ming yangan police ne na thil thlendan a shelo na chan ber chu a u kha police ten an man a hlo wang ni in a u kha a thi to reng ani ti chu a shemi alo ni a ye chuan police chuan puzo chu man takalin a kar le a chena hmuna chuan ming chenga thisen tam tak mai an hmuta boka hei mai ba ka police te hian liping e po chu manin kumsang ni som pathum khan rong tak maya puzo an ming chenga a tha awang le arwa manaten om takti awang khan ko da chuan puzo chu thi turin a shemta a liping e po he thil rap thlak tak thlenga abul tum tu berani awang hian dam chunga lungina tang tora shemni in tangkai le ming chenga kidnap tu te po kha ko chuan an phu tok shemna apita vek bok ani ole khati zong kha tun chumata na kan case nge thlak le thei chu alo ni le ta a he case tanglam tak mai ani ome ming chenga torna na sa tak te kha a phu tok ni in kan sha em nge nia liping e kha atira changa engkim tum tu ni zokin kan ngai liping e khan ming chenga laka athutiam kha puitli ni se chuan tuna hian ming chenga le achung kwa te kha dam takin an la om nge yanga mingwa nga thina ero awan doi thlak ta hle maya chutir wal chuan kha thil thleng kha ming chenga ro man vek zok ani thei maya ngem in ngai dan te comment section lama in lo soi vele cheu don ya